Aw hei vawiin hi July ninga kum sani leh 25 nia inrin ni hei tunah hian hei pasal tha pathum mai chu ka zui dawn a ni awt kan en dawn a hei then in an chiah belh dawn a hei Buanga Tirial King a ni a a thlang khu Zawma a nia thlang leh khaw nghak te a ni a nuam dawn khawp mai vawiin chu aw kan kal tan dawn a ni hei hetah kawmthlang luiah kan chhuk thlang a tui phu atangin kan haw chho dawn a ni aw kan kal ang aw hei lui kan thleng thla a hei Zawma a ni a chuan nghak te leh buang kha khutah hemi thlangah hian keinin awt kan en thlang a chu chu kan intawk thla dawn a ni chuan tuna mi saw a chiah belh leh tur a nia hei hi hlai hi aw kawmthlang lui kan tih kha a ni a hetah a mawng lamah a ni khan tui phuah kan chhuak thla dawn a ni hei kan zawh thlang a maw kawmthlang lui hi Kan tet lai hian vawi khat hi ka pa hian min hruai a, a bak hi chu kal hi kan neih awm hi ka la hre miah lo a, hei bengvar thlak dawn khawp mai Zawma a ni he tui pawh a tam tha bat bat hle mai hetah a mawngah tui phur thlen thlak dawn velah a ni. Tuna awt chiah belh tur ken thlak ho hi khi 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 a chiah phawt dawn a ni. Thlang lamah khuan a chiah tawh sa ho chu a awm a, chu chu kan en thla zel dawn a. Aw tah hian pakhat a chiah a, chhuk phak pahin an chiah zawk dawn a ni. Eh a nuam dawn hle mai kan piah hi heng lai mual chho hi arbei ahh mual thla khami eng nge a pang piah thla khutah a mawng lampang tuiphu hnaih lampang kha a ni a ti lai hi tlang a awm a ni a lang theih lo camera ah chuan aw tha tih vel te pawh hi amah hian a tah mai zel a. Chhuan awm khawp mai ram lamah hi chuanin khawiah pawh kal se eng pawh ti se zei zak mai a ni. Pot number one awm ang em aw. Eh a umm awm chu awm der asin a va awlsam ve kha tia tih kha aw kha pakhat chu awm der umm kan en thla zel dawn a ni a dang awm tawh lo mi umm pakhat chu an tla phawt a. Bak a chhung han a ha a hran hi a awm leh tihna ami lehlamah khan tia tih kha awlsam a ni ka vawi khat hmuhna kha tia tih kha aw umm umm aw hnihna eh kha kha tah pawh. Zang i hmuh ekhei a inchep sawm ve emaw ekhei va hrawl ve hehe khaw an thian ti lang chhin teh a hrawl hriau hriau a si aw a bawppui pawn lian. Hral tha hriau hriau hle mai a aw hei a dang chu hei kan chhuah dawn em hei chu aw hei min chep hei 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 ka incheh tir hei kan chhuah leh dawn a ni aw ah a bawppui a bung daih mai hei a bawppui chu la awm va mahse amah bo daih. Aw a dang chu a lo chep sawm vek a ni lian khan aw chakai hi an sual an tia a ni tak tak a niang. A lian deuh ho hian a te hi an chep hlum duh e an tia hei tunah pawh lianpui khan a te pahnih a lo chep sawm vek a ni. Hei ka kut lah chu a la bet tui em em leh nghal a hei. Kan thlawn daih nge. Aw hei hei hi chep sawm rum a ni kan la dawn tho em la dawn lo maw a hrawl hriau hriau bawk a cheh pawn a hle tur a ngai ang sin a mi kha chu maw kan chhuk leh dawn a ni aw awm leh ngei e eh en thawn awm dawn lo aniang a. Zai awm e va hrawl leh tawh ve chak lai va hrawl thei ve hrawl lutuk saw pawh saw aw dang pawh la awm e saw pawh saw pawh. Eee an va hrawl thei ve chak ai an hrawl ve hrim hrim a mawn le heng lai chu aw a tha dawn e he khu an awm nghal dul dawn mai a umm kawmthlang lui kan tih kha hei helai hi li ve deuh in a lo awm a saw saw lai saw bur chhia a lo tling khawm rui a ehh tui len laia. Tuitling in a a len khawm helai chu eng emaw nawm phian mai. Khelh leh ta rak rak mai. Hrawl leh tawh em? Eee lian leh pek thu pawh pawimawh. Hei hrawl thei la tur chak ai hi aw khi kan chak khi aw khilai khi pu tlang lawma vau lui rawn chhuah thlak na kha a ni a khi khianin ihh hei kawmthlang lui hi a rawn fin a hetah a rawn luang thla ve a ni kawmthlang lui fin tu lui te kan tih kha maw. Mahse engin thal lai chuanin khing lai lui khi chu tui a awm vak lem lo a hei kan sar hianin chakaiin hraw thei lutuk a tia helai kawmthlang luiah pawh hraw kan tih daih khilai lui chho ah phei chuan hraw leh zual phei chu a bawn ngawt ang. Awm leh tawh awm leh tawh engzah nge e e e saw pahnih lo e khai an hrawl hriau hriau thei hle mai a aw pakhat a chhunga saw pakhat a lo awm bawk a aw pakhat u te kha lo tla thla a ni pathum a nih chu pui thei hriau hriau ve aw saw chu aw. A lian umm a la tho mahnia kan u ar te a chhuah ang chi kha a ni tuna mi kha ah a nei tham vek tawh a ni chak ai an hrawl thei hruau hruau hle mai kawmthlang lui aw tui phu fin tur lui a ni a a chhakah khian pu tlang lawm a huan vau lui rawn chhuah kawmthlang lui fin tu a awm a. Tichuanin an kal thla te khitah a chhakah pawh eng nge Pu Zauh a lui kan tih mai chu chu a rawn fin a mahse tun atanga an awm lai nen chuan inhlat khawp mai chu mi bik chu khitah a ni. Tuiphu chhak lawk lampang kha a ni a tuiphuah kan chhuak thla dawn a tuiphu lam atangin kan haw dawn a ni. Eee awm leh ngei e aw pa aw a lu a lu kim a lu nung chuan pali an awm a ni umm eee hlawk viau dawnin ka hria tla la lut malh malh a ai chhuah vek dawn mi. He chhuah vek chi ni mi khum awk a ni si chhuah leh dawn khung ho khu awt chiah ho hi an chhuah lian phal thei lutuk a a chhuah leh pek dawn a ni khu a han chhuak leh rawh se a. Chhuak rawh se chhuak rawh se umm a thum lai a ni hei a in bawk nghal tel mai eee awm leh e a hrawl leh tawh hle mai khu pawh umm khu an tling khawm ruih tawh a ni hei hrawl thei lutuk chakai hi. Aw khilai chhakah pawh khian a lo che bung rum leh tawh a a lianin. Awm leh ngei e tih dan vel saw eee hral leh phei. Mahni ah khan video hmasa ah khan hiah thar lui ah kan kal a kan u RK nen khanin hei hiah thar lui ai chuanin kawmthlang lui chu a chak ai hrim hrim chuan hrawl zawk a ni ka hmuh danah chuan umm kan chhuk thla zel dawn a ni aw kan sawi tawh ang khan awt chiah te hi a ha te hi eh tui dawng zawng hian lo dah tut loh tur a ni kan tih tawh kha. Aw hrawl thei hmm eh a tla chhun kha hrawl thin a ni hei pakhat ah pakhat a tlak pawh hian a tla chhun hi chu a bawppui hi inchuh leih leih tham hi a awm thin a ni kaikuang a lo awm ve leh thin a tikhuan kaikuang khu a khawl a chhungkhat lei chu awm ve leh mai dawn a ni kaikuang pawh. Hei kaikuang an awm rum mai kaikuang ho a. Khulai khu aw pali hraw pui pui an lo awm ruih mai ni aw pali hei helai mi phei chu a hraw aaa an hraw vek e pakhat khu chu te deuh rawn chhuan chak ngang mai khu hraw hlawm rap mai pali nge panga maw ni awm. Man hla keih keih lutuk. Khawilai nge lo an awm hlai e. Kan hotu pa hian chem a thei ngil a an la leh lawk a. Aw tunah khuan awt khatah panga nge pali aw hral hlawm hriau hriau a nia. Vah chhuah tum lawk thlak e khatiang hlir kha lo awm char char a sela chu a rit tawh e kha kg khat leh a chanve daih chu a ni tawh ang. Hrawl hlawm tlat tun tum chu haw thla huau huau mai ni hetah pawh aw tunah hian kan hotu pa hi ka ka lak chhuak dawn ni ka en chhuak dawn. Ka en hi an chuang em aw hei pakhat chu awm e. Pakhat chu awm. Hei. Tui tawk chiah a ni. A kan dah ang. Aw. Aw awt hi a hran pa han tah tih vel hi a awm viau lem tawh lo a hei a tah tawk chu an tam a tam chu amaherawh chu hei keimahni veng lampangah hi chuanin ih hetianga hei hna te kan han thawkna kan han thawhna furniture te kan han siam a chhuan thar kan ni ta furniture te kan siam a hetiang ang chi ah thinner bur kan tih ang chi te kan hmang hnem a. Chuvang chuan a hranpa mau lak a han tah tih velah hi chuanin Hetiang thinner bur te han man ah han hman mai hi a lo awlsam zawk thin a, chuvang chuanin thinner bur tih vel hi kan hmang tlangpui a, eh awt han ta mau han lak a han tih vel ai chuan i lo awlsam zawk thin a, a bur kan nei ngah thin hnathawhna vel furniture vel kan siam vel avang hian chuvang chuanin hei eng nge a awt hetiang hlir kha inhman te in lo tih takin kan sawi fiah lawk a nih chu aw kan chhuk zel dawn a ni. Aw khu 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 hral leh tawh asin hriau hriau mai a umm umm aw a thlawn daih a bawk. Bawk nulh tawh mai aw thu hral hlawm hriau hriau ania umm chhuak dawn kha ka dah daih rawh chhuan chak em mai aw tihian keini kan en thlak chu tihian aw ta zo a hei aw te kan chiah tam lo a. Chiah tam loh tluh ngaihtuahin a tla hnem khawp mai. Aw, a hrawl hlawm hriau hriau bawk si. Patling tan pawh bawppui kha chu a tui lo thei lo a ni. Aw hei kan thiante pahnih an rawn thleng chho tawh a, khu lai khu nghak te a a ni. Aw, eng nge an an ni an ni hi. Hei a chhakah hian awt hnih vel nge a la inchih a. Hei, helai leh. Khi lai hian tlai ka kawhna lai tak khi a bak chu awt chi a awm tawh lem lo a aw hei in phei kur kan hawng dawn a ni e khaih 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 chhuan va chak hlawm ve e hei a tha aw lai khu an pa hlawm hreu hreu khawp mai men hlawm kau tuar mai a ni khu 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 man tupa bawkbawn man tupa ni lovin chakai man tupa a ni aw. Tui dawn an chak a hi a tlangpuiin an hraw hlawm a nih hi hmm kawmthlang lui kan tih kha tlai khian a dang a en leh dawn a. Pakhat tla pawh hi a hlu. Next ah phei chuan bon ngawt ang. Kha kha Zawma chuan ti kher loin a chah a a chiah zel asin. Chep che lo a na ve ang a lian a pa hriau hriau a thi em thi lo a chep na hman lo a thi lo hlauh aw an pasal tha te ho an lang kim e tikhan. Aw chak ai nu leh pa hriat hran dan enge e khalai kha maw. A pa chu a zum ruak a nia aw. Hei. Hei a pa tihna. Aw. Aw. A hrawl hlawm hriau hriau a sin. A pa chu ni se hei a in la hrawl ang. Zawm hian i la tawh a mi? Umm. An hrawl e, an hrawl e. An hrawl hlawm hriau hriau khawp mai, a man hla hetiang. Mahnia hiahthar lui lamah kan chei a, hei vawiin chu kawmthlang lui lamah kan chei a, a nuam hriau hriau khawp mai. A la chep zui lo a kak a hman lo a van nei mai mai a nei lian ber a tap tep ang an chiah an a lo tla zawng zawng a lian ber pawh leh a chep a a men pui mai sin. July ninga kum 2025 inrinni a ni a, hei vawiin chu kawmthlang lui lamah hei hi a hma kan sawi tawh bawk ang khanin kawmthlang lui hianin tui phu a zufin a khutah. Aw tui phu atangin tui riah la kan tih kha aw. La chhuak leh dawn a. Khawnge buang incheh tir leh teh kha kha. Hei hei a nu tho ni hi. Buang i kut phah kha tihan hei a len dan tur chu tihan hrethiam mai ang. Aaa hral hria hria hei hian alawm hei a zang lian ber hi chep che vawng vawng mai sin. Aaa lian khawp mai. Char kawh char lui thla kan kan chhit khanin khami aia lian hret kha a ni maithei a ni kan man kha a inpiat maithei bawk ka hmuh tawh chuan a lian ber kha kha. Aw khu khulai khu kawmthlang lui kurung kan tih kha a ni a hei a lang kim chiah thei lo a kurung lai tak chu nakinah chiang zawngin kan rawn lang a aw chhun engah pawhin a thim nguih zel mai a ni chutah chuan lang chiang chiah thei lo hei a chhak pawh hi. Helai lung tla khuanin a hnawh a tawh haw lai a thlang khu a ni thim ngawih zel mai a ni aw tunah hian kurung kan hel dawn a khamah kan lawn dawn a ni hei nu nau ta phei chu kal chi vak a ni lo a chhan chu a sang duh a chinah kan hmuh ang khanin khutah. A lui kawr ka chu thuk sia a ka lawn ve ang aw hei kan chhuk thla zel a heng lai thla hi hei kham sang tak karah te hian kal thla a khulai khu tuikhur thuk tum ngei ngui thin a awm a ni mahse tun chuanin chi lei vuin a hnawh tawh a aw helai hi tui phu a ni a. Lai kawmthlang lui kha a ni kan chhuak thla a tunah hian kan haw dawn a keini chu hei zawma nen hian chuan kan thiante pahnih chu hei an aw thi tlem an la nei a tichuan chiah thla leh lawk dawn a ni hei ruah rawn sur a ah tunah hian kan chho dawn a ni tuiphu hei tuiphu mawng chhuk thla zel kha a ni aw. Aw lo an haw kan tih uk nangin hei kan chiah zo leh lawk dawn a ni an aw neih sau kan vaiin inhaw san lovin lai tui phu a ni tawh a tui phu ehh kan chet kan chet tawh na tui pump na te kan siam na tha kha a ni a hei hi kan rawn chhuk thlak na kawmthlang lui kha a ni ruah hi a rawn tla a hei a nuam khawp mai. Aw le hei nghatan nghatan ah ka awm a tunah hian a pui hiau hiau a che chu te nge theh khang kha nu theh khang leh ruau tunah hian aw ui kan thiante kha min lo chho sat a hei nghatan tui tam lai kan hmu a ni fur lai bawn khawp mai. Aw hei ngatan ah tunah hian ka awm a hei aw pui lutuk pui lutuk van tawng khaw thla pate a ni ringawt alawm theh kang chi rual a ni tawh lo hei pui hiau hiau tak a ni a helna kawng pawh pui nal bawk si hnim bawk si aw pui lutuk pui lutuk. Aw pui hiau hiau hle a ni ngatan tui tam lai la hmu lo tan hei hi a ni fur lai a ni a aw ka chho leh tawh a a hnar lamah khan hei hi heti pawh dawthlawh te pawh theihnghilh nge dah lawk nge ka hre lo a lo la awm a ni chu ta tak ni ang maw aw buk ah kan dah chho ang khi lai a tui pump na tur buk ah khan. Aw helai hi chhuan thar te tui lak tui pump na hmun tura buatsaih mek kha a ni a hei tui hawk luhna tura tih ah pawh a luang tha khawp mai a amaherawh chu hei lai tak hi a hmawr hi enge tia awm sa ve hrim hrim nge a slap a hi tla hniam e a slap a hi bung a ni hmawr ah hian hei lai hi bung a tui khur enge a na hnawh vek em tih vel kan en ang. Ekhei huhu. deuh thin kha ania hei tunah chuanin lane a khat vek a ni mau aw mau hung in a hnawh bawk a eee tha lo thlen hunah pawh tihfai leh viau a ngai dawn a ni hei a khat vek lei sawng lai zawng zawng ah pawh sawn saw thuk lo vek tawh kan pil kha kan pil tawh miah lo a ni amaherawh chu a hnar lampang hi chu chhe te chuan a thuk ve hmel. Hei heng lai phei chu khat vek aw hei hi a tun dinhmun a ni amaherawh chu tui inpeih tura tihna lai chu a tha khawp mai a hnar khi lai a a inzawm lai khi nakinah chho pahin kan rawn la leng a aw a khat vek a ni lei tunah chuan. Aw hei heng lai hi ahh tui pump na tur tui khur kan buaipui vel kan chet tlat vak na kha a ni a hei heng lai kawtah hian tui hawk a tam awm hle mai hei hnawl a rawn chhawp hnuk mai a hei helai ahh kan chawlh buk erawh hi chu a lo la chiah lo a ni heng laiah hian eng eng emaw hmanrua neuh neuh kha a la awm a la awm ve bawk a hei sawng lai saw kan han hawi leh chuan saw helaia kan khuamna thlang helai vel phei chu saw a khawrh vek a ni a chhung tih vel maw saw laia chhak atanga tui rawn luangin eh tui hawk hi helai kuangah hian a leng lo tihna a ni ta a leng lo a chu chu hnawl te nen saw lai sirah sawn a rawn luang phei tihna a ni a aw kan va en chhin ang. Khi laia a hmawrah khian tui a leng lo tihna a nia chu chu hei heng lai hian a luang thla a heng lai hian a khaw lut pur pur dawn tihna a nia hei heng lai hi hnawlin a bangah a bimah khan hnawl zawng zawng a khat vek a ni chuan hei heng lai hi a kawr chhuk thla kha a ni a hei tui hawk hian tam dan tur chu a kawr te hi slap vek a slap pangai slap vek a ni a mahse hei heng lai angah chuan khu rawt a lang vek a ni khu hu lai pawh khu a haw pawr vek chhan chu rawt a lang hei heng laiah pawh tihfai leh dawn chuan tihfai fe a ngai leh dawn a ni umm eh nuam luih luih leh dawn hle mai thal hunah chuan tui pump theih hunah chuan tuna ka awmna laiah hi chuanin tui a haw leh dawn miah lo va aw chu chu a ni awm dan phung. Hei hi chhak lam atanga lan dan a ni a aw tui hrim hrim hi chu fur tui tam lai pawn a leng dawn hrim hrim a amaherawh chu hei tui len ang chi chu thu hran a ni chu ina a ken tel hnawl tih ang reng te eh lung eh thil hnawk chi hrang hrang kha helai kuangah hian a leng lo a nih hmel hle a chuan sawnglai sirah sawn a vawrh lut a. Chuan khu khu khutah khuan a vawrh lut ta ni awm tak a ni. Hei khulaia lan danah khuan khulai buk zawng zawng pawh khu hnawl a dah vek a. A nihna takah chuan heng lai atanga liam nge ni anga khung lai vel atanga engtin emaw a kal chu a nih hmel. Buk kawt vela hnawl a dah ho khu maw. Aw khi kan hotute khi vawiin chu ka zui a. Hei an awt chiah. An en na ka kal a, a tel pawh ka tel miah lo a, amaherawh chu hei ah ka beisei miah lo a, beisei miah lovin ih kan kan chawhmeh tur min lo pe ve ringawt mai a, aa inthlahrunawm khawp mai, inthlahrunawm rual rualin ka lawm tak zet a ni aw ka beisei lo teh reng e, min ti lui tlat a, hei an chungah ka lawm hle a ni, lak loh theih lovin min siam a, aw kan chho dawn a ni kan haw tawh dawn. Aw hei helai hi aw tui tui pu chhuah kha a ni a hei heng lai hian engmah kal theih loh a bike pawh kal ngaihna a awm lo hei a boulder vel khi a len sawng kawri tawi vek a ni hei heng laiah hian hei chhawp darh rui bawk a hei helaia rem fel sa pawh tuina la then teuh bawk a chuan zawm a ni a. Khi khi lai buk te pawh hnim tha khawp mai buk te chu la him tha khawp in ka hria hei rawtuai kan khawrh chho a hei hei pawh a puar khawp mai mau tuai a ni zawma nen chuan kan thian ten khi lamah an la chiah leh a ni awm a.